ama sa in thon thu an chiar le ma in video kan dang ang te min hlut saka min lo ngai thlak sak thin tu te chunga thin lung takin lom thu kan han soi non le duwa chuan ka channel te hi min lo la subscribe sak lo ni chuan khongai min lo subscribe sak don nia tin fuina le ngen na kan don ang thina te lo in siam rem ve zel kan tumanga fuina le ngen na dang po kan lo be sei zel don ani chu ti rual chuan comment tu hnai lo lutuk ero chu a hriat le chiar anuam lutuk lem lo ni ti kha min lo hriat sak don nia like le share khamin the hil sak lo sham turin kan hanin ngen non le ani e pasal tha than sai lawa bung som pakhat na ti chuan le infiam na dot le tur in suknor anan tran le ta hala tawal som vel bor ron pen chuak le in ka pale vor ero in buan na tan anin khe khala wangin an tel don talawani ti chuan in suknor chu anan tran le ta chak ber ni tum chuan an hanin nor le ta tak tak mai zong khopum mai hi a soi ngi ngani ringot mai thom a thamu mu ple mai ma se bol lina hanter pha anom tatat lo mai le he pa ja thi chu a chak thlo ta ni in suknor an han zo le ta ka chuan mi palam ta na ruat in fianga tur pakhat chi mabak om ta tlang au pa churon pen chuakin molai taka tang chuan adot le in fianga tur chu rol top chuan an au le ta le chu zet zong tu te mai point an lo hma hlel em mai ni ta in fiamna dot le tan mei chelam pak ve thung in koiba ani tawng an ti chi chu chuan le an nula chuan vor te nulat voi ni na mang mek te po anon pen chuak ta sap mai zong mit atlai hle mai nula som ni borvel an han ding tlar pat mai chu mit khap lek lo en tok an tam na ro e a top bera chuan thloi zam pui ronin then chuak nalin nong hnap mai chuan atikim tu atal kan lo tel ve ange rem e mang chumo nui ver chunga aron ti zet zong an rem ti chiang kher mai le rem tak ani ringot mai ti chuan le koi ka an han ti siak don ta koi pakhat chi an chonga a kap fu the piang te chuan adot le aya hla chong le in an ka siak le don ani ti chuan koi chu an han chong ta hlutuk lawa chuan an han da khomi pui ho chuan mu kim lo lawin an koi chon na sir ton tona chuan in tlar phei put mai nan dinga chuta an nga hel ber mai chu an han tran ta le pui hem takani an han kap ta tliara a thok khat na chu pariat line an kap fu tlat mai an koi chon na lam hi vela an han son le a tho ni na an han be le ta e than te chian ho anom hle thei ta lo chuta le thloi zam pui ron pen chuakin an ho ngal lui maya chuta kha konglo kian ru le kapang par moi khan a thel hlau ange anti leng mai chu in sum thei reng an om lo zam pui chuan an kap don ta thom a re ngal duk mai chuta le uluk tak mai tinin a koi ka chualam en chuan an hoi ngal dual mai chuta le an koi chon hlatok takami chu a per tanak thom awahan thakher em an au turin sang phek vel mel hlei chu ni mu chak om ni ti chuan nula dang te po chuan ron ka ve zelin avoi ni na chu a hla deuh to bok ni ngei turani mi pathum chau mai chuan an ron fu ve thei ta a tho thum na turatan an han son le ta a hla veng to hle mai heta kap fu thei chu a thiam ber ani to don boka chan awan na te reng em than te chang lutuk chuan uzam pui i thel hlawang e o ati deuh sek to mai si khai thlan atla zoi mai le ti chuan tho thum na chan tur chuan lian kimiron pen chuakin uluk takatin chuan an kap ta ma se a fu lo hlau mai le awan uyom kher em adot le atana thiang te ron pen chuak ve le in
tu ma trong zai han rel thei lo thom chu ei la om hek su tho de tep mai chuan an lo thlir chap maya ma se thiang te po chuan van doi thlak takin a fu lo le hlau avan ui om thin kher em ti chuan a top khar tu ta na tu dang ni lawin na thloi jam pui ngei mai haron pen chuak le ta akal zonga among bor vong la mai hanin then vel chuan poi avan soi lo kher em than te hain sum zo le ta lo cheiro hei zat thi chuan avan hla don lo na sem khonge uzam pui vai ka ngat khano niang an lo ti leng mai zong in sum thei reng anom le ta lo ti chuan le jam pui chuan uluk tak mai tin chung chuan an kap chuak le ta thoma re ngal duk mai le ma se a koi ka chuan a thleng zo don lo emoni amuang ta rai mai le than te chu tlan thei ngalin a koi tleng muang to box si chu ava fui ta e khai zama ta che hei ibula karon kalania kal zero an lo wati mai phei chu in sum thei anom le ta lo khopum chuan an nui dar maya chu ta le an koi chon chu jam pui koi ka chuan muang chang hen awati tutariai mai chu ta zet zong than te chuan orol top chuan ole kan chake ti pa chuan jam pui lampan chuan atlan phei ta a chian te pani chu hui zawin jam pui chu an valam hual ta le zoom thei re an om lawa a then la mi tui tla phungin an lo nui bok a then nui hnang awanga lo zoom tok la bo lo jam pui zat chuan zo sang khuwa avan al hne te reng em thoma nei tha hem hle mai ti chuan le in fiam na top ber tur in buan chi ma ba ka om ta e thing noi phom rol ho chuan fawai an ron chung ta cheu maya an han ti zo meu chuan tlangwal ho po anin ring tlang ta e ti chuan le tlang au pa chuan khaile voina ta na kan in fiam na hnung ber tur in buan kan chan le do nanga in fiam na niang in ril ru thiang hlim takin o niang kan tlangwal te kha ron pen chuak ru le khonge en nom milo enang ule an tia ti chuan tlangwal ke kani in ti chin som ni tha vel an ron pen chuak ta vor le ka pa po an phur sur kher mai ti chuan le in buan an chan ta vor ka pa le bol lena chuan an tumpui te an hne so thei hle mai chuta bol lena le vor anin ma chon le tarup mai a thokhat na an han chan do na an puan ven tlang ve hanin man sakin anin ring dun boka tlang au pa in khaile an ti chi chuan an han chang dun tak mai zong mu nom tak ani ringot mai ti chuan le vor a chuan bol lena chu a choi kang vok maya thom a cham ham kher mai than te po aum le thei bik lo a phi sek maya nuam alo ti kher zawani ti chuan a tho ni na po chuan bol lena bok chu a kang le ta a thata kain thla in bora chuan a top khar turin chol an lo lawang maya ka pa hun aron thleng ve le ta a thian pa nen em ni a mor an bok do ni lo en tiang ka pa le ji ka pon tual an moi le taran mai ti chuan an pon ven tlanga chuan in man sakin thokhat na in noi tur chuan tlang au pa chuan khaile an ti chia chu zik pui chu a kang chho hmal vok maya a khai ti ba ka soi man lo a tho ni na po angai te bok chuan zik pui chu kang le ta ti kha chuan a top khar tur te an chiang ta e vor le ka pa chuan sak ber ni tumin an hanin nuai do na ni an puan ven tlanga chuan in man sakin an in ring hle tamai tlang au pa in khaile an ti chia chu thapui thoin an hanin nuai ta le mi pui ho poin mu no man ti tlang hle mai than te po chuan mit khap mi lo chuan a lo en na samaya chu ta le ka pa chu rol chhuwa chata han changin vora chu a phoi ta thom awa han thate reng em kap liana ti in an au rol hmal dual maya relo te cholin a tho ni na an han chan le do na an puan ven tlang a ve chuan in man le in an hanin ring dun le ta hle mai ti chuan tlang au pa in khaile an ti le chia chu thapui an han tho le ta pui le mi takani reingial an hanin sai nu chuan vora bok chu akang le ta chu vele than te chu tlan chuak ngalin
kap le na chu an thian dun chuan an vora tlangwal ho in ron zom ve ngal zatin kap liana ti chuan an khonot chuan an rita lui mai le an hlim tlang bawk ani tuma in it sik na lam ril ru reng an pulo a tua te pawh chu an in lompui em vek mai lai te hlei chu ni zol sang khua le tui ni ti nuam tu chu reinial an rik lui hnu chuan thawm te an re fel dewa fatulamin ruai an pei tawh thu an ron au ta lau maya ti chuan dalmuala chuan hlui engemaw zata ruai kil tur chuan an han siam fela fatulam pawh an buai char hle mai an in pei fel hnu chuan lengin ri nen tlangwal ho thawm la ala thasi naupang tap tok la bo lo chuan a khonot chuan ruai chu an han kil ta avan ro pui kher em ti chuan ruai te puar le tlai taka han kil hnu chuan an han in ti fel sanga zan lam hma bak nei rengin mani in lampan chuan an hole ta sang loma thante te thian ho pawh a chung te nen hlim takin in lampan chuan han ho ve ta a zan hun pawh lo in her chuak le in nula le tlangwal ten an thuam hno nei that ber te ha chuakin lalmual lam an pan khom le ta sang maya ti chuan lalmual a chuan thubial thapin lalzakhuma chuan thu aron soi dap maya thu ai soi zo chuan tual zola no puidom chuan aron chuk kha alai taka chuan dingin ti hian aron soi ta zanina hian zol sang khua ni hi avan nuam thin em kha le chen kha run tokin lungchiata tin rengin kan chunga thla aza reng thin ani kha ma se pi puten han lo soi thin angin zang khua point bung but hun anei thin ti chu kan chunga thleng dik ta ani tuna hian choimoi no pui hi tu te mai pawh hian in phu vek mai amaro chu he kalal ram ta na nun chan huama voi tam he khua chan chuak tu ka pasal tha than sai lawan hne na he choimoi no pui hi lan nge ka du ani an tia chuta khonge ka fapa kha lo chuak te se he no pui hi min han dom sak turin ka som ani an ti chuan than te chu zak tak mai chuan hoi pawh hoi chuak ngam lo chuan aron pen chuak ta kut bengin han lo lom dur maya te chuan choimoi no pui an hanin hlan ta a than te chuan tlem te lem zawin zol sang lalpa zu nge aya zu thlum le tui hi om to in kawan ring lo em tia han fak zuin no chu apekir le a lalpa chuan khaile tlangau pa lam in thayang miang an ti var maya tlangau pa pawh chuan laron la halin nula le tlangwal te pawh ron pen chuakin an lalpa ho chuan an han chai ta a nula le tlangwal ten in homia lo maya tlong ten sir son chung zela zai an han vor meu chu mu avan nuam em thante te thian thum mol mai chu an sa hok na samai nulami lo lutuk an ni box si nen an pathum chuan chu zan chu an in kop tangar ngar mai ni chuan zan te halo rei ta boka tlangwal te pawh zol buka chuan an loi lut le ta sanga then khatin an lom nu te le an chai lai di te thla ho zetin zol buk lam an ron pan khom ve le a reilo te a chuan hnar bor thomin zui ngal zatin ma se than te chu amu hil theilok lo amut hmuna chuan atun hmanun te an ngai tu le ta chutia ngai tu lai chuan apa ron lang sok maya apa mel em pawh man loin khatiang khop khan re thein om chho khania apa thattu chu arang lama zon chu awat angai ani ti in aril ru siam fel ta a ma se an hma loka fur alon her chuak don box si nen man mo tak chuan a cha chuak thei mai don lo ani chuta rei tak ai ngai tu hnu chuan mu chuakin ron zemin ton mangrama a cheng zui ta a bung som pani na atuk zinga chuan hma taka thoin an thian thum chuan in laman pan zui ngala amai ro chu than te chu tu dang ang lo takin aril ruak hing bai em maya chong po chong lo chuan akal nul maya ka pa chuan ko dingin u than te eng thil nge ta tuk dang iwan ang lo ve imi zia dang lam riaw ka hriat chu ni enge thil dik lo te omem ni ti inan zot ta than te chu ngoi wangin ai ngai tu boi hle ani ti chu a mela hai rol ani box si lo ti chuan a thian te chu hril mai thain a hreta zawka
than te chuan thian te u dai hnaiah sava kan ve dawn em ni ang thil pawimawh tak hril tur cheu ka nei a rem in tih chuan tiin an zawt a kapa chuan lo chhawn vatin nang beri ni tih te chuan kan kal dawn ania eng thu pawimawh nge chuti taka mawlh tu che chu hriat a chak awm khawp alawm an lo ti ve var bawk a tichuan mahni in lampan chuan an han trin leh tar tichuan mahni in lampan chuan an han trin leh tari a thante an in a thlen chuan a chhung te pawhin mei an lo nun fel hlim hlol ani a han chet pui ngal sok sokin reilo te a kapa leh vora pawh an rawn lang chhun zawm hala thante pawh chuan a chhung te bulah dai hnaia sava an ve tur phut a hrilin a sairo kher leh ite pui chu an ban ngala tichuan an thian thum chuan an in zui chuak leh ta a sava te chu vein an han in then dar hle ria an du tok theuh an per thlak hnuah chuan in ngah khawm na hmun tur an sawi lamah thante pawh kal chhun zawm ve ngalin kapa leh vora pawh an lo thu wang tawh mai a thante pawh chuan thut hmun rem ve ngalin tuibur hmuam da vel an thut chawlh hnu chuan kapa chuan hei uthante i thil min hrilh tur te chu an sawi te khai ka hretsa ak tawh riau mai ti in an be vata thante chuan han thian te te in nia thian te u kapa chung chang ania hrilh cheu ka tum chumi rual chuan in mi puina han ngen ngal mai tha in ka hrian a in thla hrun awm viau nangin nang ni lo han hrilh tur le thian tha ka nei der mai bawk si lo an ti hmasa a kapa chuan uthante eng pawh ni se kan thei tawpin kan pui nge yang che thian te zinga in thla hrun angai hlei nem mole an lo ti ve bawk a tichuan thante chuan soi chhun zawmin apa chan chin a thian nu in a lo hrilh zawng te chu a thian te bulah chuan hrilin phubalaka kala ril ruk thu te nen chuan a hril fai vek mai a ama pawh thahuai in a in hria kapa chuan uthante avan zia lo ve ipa chunga thil thleng chu ka tuar pui hle mai che ani le eng tika han che chuah nge i ril ruk dewa ti in an lo chhun zawm le a thante pawh chuan hei fur te hi han zo se han che chuah mai ka lo ril ruk dewa har satna awm lo turah chuan kan ngai ngawta an ti a kapa vek chuan ani chuan kan lo in ruam man angai ni chu phuba chu kan lamo lang thi le ruam khata dam le tlang khata kan ti aniang chu thei top kan ti teu hi ho tiang u hei kan omre talu tuke dewe an ti zom zat maya vora chuan lokin chutia kan in ruam man angai tho chuan ralbei le insul dan zirte hi thain ti ve lo mo hun engemaw chen chu kan la nei tho ania aron ti chuan tha an ti tlang kher mai ti chuan thante chuan chu pawh chu nak tuk lama train tran ngal mai la a that dawn chu kei ka phur zawng tak ani mai a thian te u ngei dan le ti in an zawt ngala a thian te pawh chuan rem ti in lampan zai an rel ta ngala thante pawh chu a thinlung takin a lawm em mai a thian ten phatsan an tum lo zia te atan an in pek zia te an ngai tuah chuan a hlim ru veng mai ma se a kowero a rit deuh dawn ta ni tichuan a tuk lam atang chuan an lo in buat sei lok angin ram lama an liam ta tluk mai a hun an nei tam to lo bawk nen thanem an ngai tlang hle mai chuti tak mai patling pathumin ral bei vel an han zir chu an chet na hmun hma vel pawh a pe hen hun mai a hmu nom tham takani mason na pawh an hmu chakin thiam pawh an thiam chak kher mai tichuan le chutiang ngot mai zira han khosak lai chuan khua aron dur ta khup mai a reilo te a ruah pawh aron tla tan ta der mai ti ngai na om hek lo le an bul hnai thing buk deuh hnuaiah chuan tlan lut ngalin an thu thap mai a ma se thingkung buk ringot chuan a chan him zo bawk si lo zor hnap mai chuan an han ti ve bawk a ruah la atam tul mai bawk si nen tong pawh a hriat hlei thei lo ani bere thante chuan aw lungin thian te u hei tuna kan om dan tak hi chu han thiam bel tur awang hle mai nge vora nang masona tur i hmu em an tia vora la chuan chhang ta nge pawh ti lo chuan anui ngal char mai a vai mi te le tho si tam bok si nen thante chu a phun reng mai
ka pale vor la an nui aza tul mai si than te chuan helai hmuna kher hi chuan khathi sen kalon ral tir lawang ti pa chuan tho si te chu an beng le deuh thuai maya chutia hlim taka hun an man nu chuan ro sur te an ji om ta dewa chuan kholam pan chuan chak tak chuan an kal nga la kot chua lung do an thlen chuan than te chuan thian te u min lo vakal san mai ta cheu engemaw han ti du lok kaneyan kot chua lung do an thlen chuan than te chuan thian te u min lo vakal san mai ta cheu engemaw han ti du lok kaneya han tia engma zo zui lem lo chuan an kal san ve mai boka a thian te kal liam hnu chuan than te chu lungpui chunga chuan dingin van lam hoi chuan amit an ching wanga chuta ron tong chuakin kapa reilo te min lo nghak ro o i phuba la turin i fapa karon kal do ne kha poi pasal tha mang lu takha pial ra la irong bol turin karon tir ve molang ti in thu an tiama chuta an meng chia chu nula mel tha em mai chuan nui ver chunga than te en chung chuan abula alo ding reng maya bung som pathum na than te na thian nu an mu chia chu a hlim kher mai le thian nu kan vain mu khat ve idam tha mo an ti wata tran tin chingi chuan kadam tha lom min mu i chak ve bok si lo hei ka lo pan le ta mai che chu ni hi an tia than te chuan ka mu chak lo che po ni lo an ti ringot peka tran tin chingi po nui verin tiro i thu te ang thil hril tur che ka nei ania ti in thut mun an rem ha la chuan than te po chuan thut mun terem ve ngalin eng thil nge ni ta avan poimo mel ve nang meu lo lang ta chu an tia tran tin chingi chuan hei eng dang ni lo we ka ngai deuh chen yang ti pa chuan than te en chuan an nui saka a mel avan thakher em tran tin chingi chuan ani tak chu eng lawania ipa thattu mang lu ta hi pa upalam ani ve to awangin in tan chona boi thlak vak don lowa ma se fapa chin zamuang alaka khan phim khur turin ka du chewani chiawra la chon ani airal shat nun rong le insul thiam anom hau lawania antia ma se thante chon enga vak lo ngai lovin chutia insul thiam te chu ka ma chon chak zo takalawm ti in anui vur maya antin chingi chon ni e ani te me umai pasal tha ka mel hriat ve nual to a nang han per phathur che chu an wang khop mai ma se eng tik lai ma in I film khurna la ngai suang che sual pal hi a har lawania antia thante po chu lo bunga ngawin hei khuwa thim mai don ka chung ten min ngai to lu tukang ka kal san phot mayang che rem changa in kom le ang o antia tran tin chingi po chuan te reng mai hei kei po kala hun to e kanin hule wat don nia ti pa chuan bo ruwa ka atham ral zui ngala thante po in lampan chuan hakal ve ngala thante ta chian ho point tikha chuan furin herliam hun chi an ngak ta ma se boina pakhat alom cheu mai an chung te bula engtin nge an suyang ti mol mai chuani thante chu aril ru boi em maya a chian te an ron la in engtin ma han ti puiwak ngai na ombok si lo chuan lam han siam don se chuan lam tur awang le bok si a to pa chuan thulik tak le an thil tum hril tur chuan thutluk na an siam zui ta ma se avan hu phur om kher em ti chuan ei kham chuan an chung kwa po ema soin an ri ve hlut maya thante chuan rem changa mangin an ti lai chu pot chatin ti chuan a thian te ne na an thil ti tur le apa phuba lak an tum thu an soita vek maya chuta zet zong anin chung chu khuawang kal lai ang mai chuan an re ngal dup maya thante chuan in thlahung tak chung chuan kanu kapi tuna kathil tum hi khongai takin mindang lo turin ka ngen chewani an ti le a chuta sang te chu muang chang ron tong chuakin boya itum tak takamo an ti le a thante po chuan o kanu fur zo lama hian kal turin thutluk na kan lo siam fel to ni an ti le a chuta sang te chuan ani le boya he thil hi chu ino pan lai atanga lo thlen hun nga ka lo be sei ve reng ani awangin kadang boi lo mayang che
phuba la tur chuan in han kal ngei dawn nia ma se hei ero min tiamang che ka hnena nungdamin i lo haw le ngei tur ani i chian te pawh veng him mo lang che an tia chu thu zet chuan than te chu ati hlawm hle mai arin lo lutuk chan na an dong tamai box si a thiam ang tok chuan anu bula chuan anin tiam ve a ti chuan siksil nen zol buk lampan chuan a pen chuak ve le ta a ti chuan hun le ni liam zela a nga pawh an ngak rei thokhat hle mai ruwa pawh sur to lovin khu apa ngai chho le chan ta tum khat zol buk atang an ho chu than te chuan hei chian te u khua te apa ngai chho le chan to boka ke ni lam pawh fe chu zai kan rel ve thei to lom ni ti in an rona a chian te pawh chuan tha an lo ti ve tho mai ti chuan nak tip mai chok tur chuan an rel thu ta ngal boka an ma mo tur te an silai le an man ro nei ang te chu toy hnu min ni khat tal top bot sei nan hun an han manga chuan zan khat chi a hunin adang ta atuk mai a khon te vi ka chuan cheu lui lam an pan thei don ta ni ti chuan zol buk loi ma chuan an in siam fel thlapa an zo hnu chuan zol buk lam pan chuan han kal ve le ta hala zol buk an thlen chuan leng len ara khon to wangin tlangwal tam zawk chu leng run kai tur chuan an lo chuak le diap to maya than te te chuan valu pa te ti ngai thla in hun an mang le ta a ti chuan rei tok tak nu a chuan leng hon ar ran khuang le ta al ala tlangwal ho te pawh lo ho khom le sang sangin rei lo te amun zai han han rel le ta ti chuan tuk jing ma taka chuan than te te thian thum pawh in lampanin khokot chhuah lung doi ngak tur chuan an in chen sang ta a than ten in a thlen nak chuan a chung te ho chu an lo chu thup maya than te chuan hei kanu ka kal to nge min lo ngai to reng su himdam takin kalo let liang an tia anu chuan nie boya i lo ho le wat do nia han lo thling ngei turin du sakna ka hlan che ti in a ko vong vonga rei lo te hnuwa chuan than te pawh chuan an in chu a chu a san ve ta hala a chung te chuan luka tang chuan lo vai liamin rei lo te a kot chu a pawh a thleng chhun zom hala a thian te an lo la lan lo wang chuan an lo thu khomuang le a ti chuan tuibur hmom da om vela chuan a thian te pawh ron thleng ve ngalin than te chuan hei thian te u ka kianga in lo tel ve thei thi kalom tak zet ani piang non le pawh ni la karul seng hau lawang cheu in chunga kalom tak zet ani an tia ka pala chuan ni e khatiang bia thu kha chu kha i bula lungtum kha lo hlan ro khai i long liam tak zet ani kha ti te vora ke ni chu ma ba kan nei kha kal teang ti le kal chu arwal ngal zata vora pawh chuan zui ve ngalin an kal san ta nal maya than te pawh chu man hmo thaka than te pawh chu man hmo taka inak tha sok sokin thian te u min lo hak ve ula ti pa chuan a zui ve ngal boka bisangwal lo na pian pui ve lo pathum te chuan phubala turin treu lui lam an pan ta alo bera ni thum vel treu lui thlen nan hun an mo don ani an chak thatlang boka chaw lo chuan an kal ngat maya an kal sot hle reng mai tuk chuan ai hun om vela chuan tui khaw thla bula chuan chawlin chawte an faka an choi kham chuan an han thu khomuanga than te chuan hei chian te u in chunga kain ngat na sa hle mai don ania engtin nge ma han lak dan tur pawh ka van thiam lo em an tia ka pa chuan u than te hun kan langa tho boka kan langai tu theilom eng pawh ni se han thulang lo lul te i vai bel fun te la kha a mel chero pui sia ha te pawh ati dam lo lom le an ti zui ta zata vora phei chu alo dir le ngal ngar to mai than te pawh chuan a khaya o alo dak chuak lo turin ka hril mol khamole ti pa chuan an beng thaka chu hlei chu ni mo kan nu isel mai le than te pawh chuan a khai o lo dak chuak lo turin ka hril mol khamole ti pa chuan an beng thaka chu hlei chuan an nui ati za zuala an pathum chuan an han nui ho le dar ria ti chuan mong chang chuan an pheilai han khai le ta a phubala tura kal te lo chuan an hlim tlang em maya than te fiam thu thaw zara a khat tokin an rile huk zel boka hunlim om tak mang tura chuak te pawh anang zawk hial ani ti chuan bethliang mun hun om vela chuan than te chuan
chen teu hei khua atlai lam to box si nen ria buk sual na turte kan mel tran don to em niang an tia ti chuan ria buk sual na rem chang turte an han mel kual pa renga nakina chuan hun rem deuh mai han muta tuilak na a hnai bok nen an hanin nghat fela in sil fai ngalin an ria buk turte an han sual ngala an che chak boka reilo te a zo fel thuain meite an han nun ngala khua a thim to bok nen ei relte an han tran ngala apa hlang an ni boka an ol sam tlang hle mai reilo te a zan ria po an ei kham ngal thuai maya ti chuan reingial an in kom le hnu chuan ton mang rama cheng turin mutzai an rel ve le ta